Chhungril takna lan chhuahna hmun vawi chawhma kan chhiar chhunzawm kha han chhiar chhunzawm leh ila, Joshua bung 24, Joshua bung 24 chang 15 ah hian Pathian thu i lo ngaithla ang u. Joshua bung 24 chang 15. Tin, Lalpa rawngbâwl hi ṭha lo awm anga inhriat chuan, Vawiinah hian tu rawng nge in bawl dawn thlang mai rawh u. In thlahtuten nui râla a rawn an bawl ṭhin Pathian te kha nge? In luah ram Amor ho te Pathian te kha? Kei leh ka chhungte erawh hi zawngin Lalpa rawng a ni kan bawl dawn ni, ti a. Efesi khuami hnena tirhkoh Paula lehkhathawn bung hi pakhat atanga chang 13. Efesi bung li chang 11 atanga chang 13. Lo chhuka chu engkim a tihkhah theih nan a van zawng zawng Aw, tin rinna leh Pathian Fapa hriatna kawngah chuan thuthan vua puitling a, Krista famkimna lenzia tluka kan za kan lo awm hma lo zawng rawngbawl hnathawk tura mithianghlimte tih famkim nan Krista taksa siam tha turin thenkhat chu tirhkoh atan te, thenkhat chu zawl nei atan te, thenkhat chu chanchin tha hriltu atan te, Thenkhat chu kohhran zawmtu leh zirtirtu atan te a pe a. Kan kohhran pavalai pawlte inhmahna chang kha kan tantu khan a rawn chhiar tawh a, kan sawi rual tawh bawk a. Amaherawh chu a han chhiar thar ve leh hrim hrim ila tawi bawk a, Philippi bung atang 21. Kei atan erawh zawng nun hi Krista a ni si a, thi pawh hlawkna a ni. Pathianin a thu kan ngaihthlak te kan zah tan lo insawm sak rawh se. Amen. Kan sawi tak ang khan vawi chawhnuah hian chhungril takna lan chhuahna hmun lampang kan hrut ve leh thung ang a. He kan thupui sawi turah hian Kohhran Pavalai pawl tena kan inhnahna leh kan thil tum i ti mai thei ang, tuna kan han chhiar chhuah tak a te kha kan sawi ber dawn a ni. Khang pathum ho chhungah khan vawi chawhnua kan thusawi hi khum kan tum dawn a ni. Hei kan rawngbâwl hna kan thawhnaah te ringtu nun kalphung hrim hrimah hian, Kan thupui hi a pawimawh em em mai a, chhungril lama takna chungchang kan sawi a, chhungril lama a thawh dan te, a nih phung tur te nizan lam atangin kan han sawi chho a, vawi chawhnuah hi chuan khawi hmunah te hian nge chhungril lama takna hi a lan chhuang, engtiangin nge a lan chhuang tih lampang kha han sawi kan tum dawn a ni a, chutah chuan. Kan sawi tur hmasa ber atan chuan kan Kohhran Pavalai pawl tena kan thupui, kan inkaihhruaina i ti mai thei ang, kan inhnahna pawimawh tak kan thil tum chu Kristian chhungkaw din kha a ni a. Chumi chhungah chuan kan sawi tum ber laia chu chhungril lama takna hi Kan chhungkua hreva a lang chhuak tur a ni tih kha a ni dawn a ni. Tichuan, chumi chhungah ro ro pawh chuan Vaithahnuah hian chhungkhat pa kan nih anga kan mawhphurhna lam hru nat deuh pawh kan tum turah kan ngai bawk a ni. Awmze nen chhungkaw kaihhruai leh enkawl hi Chhungkua nu leh pa te mawhphurhna a ni a, pa te mawhphurhna a ni zual hle a. Tu hi nge pa tha kan tih hi niang tih zawhna in zawt ta ila, sawi dan a inang lo mai thei. Tia kan han ngaihtuah chuan entir nan pa ngawi chawi, pa zai dam, pa hnawksak lem lo, inchhunga awm deuh melh melh. Chhungkaw rorelna mi thenkhat te phei chu pa ber nih lai inrawlh em em lem lo, thu leh hla pawh nei em em lo, pa tha tak mai an awm thei a ni. Chungte chu pa tha van ni em ve aw, ani hi chu pawi pawh sawi si lo, pa ngawi chawi, pa zai dam kan han ti tih kha an awm ve thei awm e. Amaherawhchu chu chu a that em em rual khan pa tha nih a la tling zawk em aw tih kha ngaihtuah ngai a. A chhan chu pa tha kan tih tak tak Kristian zirtirna leh Bible zirtirna atang pawha pa tha kan tih chu chhungkaw khawsak rel fel thei, Kristian chhungkaw din tura awmze neia chhungkaw kaihruai thin pa a ti a ngai a. That deuhin kan nungchang hi a awm thei a, that deuhin hnawksak lem lovin chhungkuaah hian pa ber pawh hi a awm thei a, amaherawh chu chhungkaw hmasak rel fel lem lo, chhungkaw awm dan tur ruahmanna fel leh kaihhruaina fel nei lem lo. Fate pawh kawng tha leh kawng dik a hruai tumna kawng a tan la em em lem lo kha a awm ve thei tho mai ni. Chuvangin nupui fanau kan han neih avang ringawt hian patling nih te hi kan lo tling chiah lem lo. Nupui fanau nei ve tho amaherawh chu tuman patling nia kan ngaih theih lem lo hi a tum ve tho mai ni. Luka ziak buk 14 chang 25 chhawmah khan Lali chuan in satu chungchang a sawi a, in satu in a nih leh a in a sak hmain a sakna tur senso tur te eng nge tul tih te a ngaihtuah lawk lo vangin ni chutiang a ngaihtuah lawk lo va a tih tawp mai chuan a han tiang a lung a phum ding dang ang a mahse sa zo leh thei si lo vang a, he mi hian in a rel ting a a sa zo leh thei si lo an ti ang e tiin Lali chuan a sawi a ni. Chhungkua hi a din ve mai thei a, nupui fanau te hi a neih ve mai thei a, in leh lo te pawh hi a din ve mai thei. Amaherawh chu he mi hian a rel ting a a sa zo thei si lo. Tih tur kha a awm ve thei dawn a nih chu. Chhungkaw tam tak hi chu kan tawn chawp ang ang a nung ve mawp mawp mai. Awmze leh a ruahmanna felfai pawh chhungkaw chungchangah nei ngai lem lo. Chhungkaw sum hman chungchang a ni emaw, chhungkaw nunphung tur a ni emaw, fate nun kal zel tur chungchang leh thu tha leh thil tha leh hnu inzirtir kawngah te Awmze neia chhungkua kai hruai lem lo, thil awm danin a tawn chawp ang anga chhungkaw lung ve mawp mawp mai an awm ve nual mai ni. Chutiang ringawt chu ni lovin chhungkaw pa chuan chhungkaw khawsak a rel fel anga, chhungkaw awm dan tur ruahmanna fel a zam anga, kan chhungkua hian hetiang kan nih chuan tiang chu kan lo ni ang. Chutiang tur chuan awmze neiin fate kan zil anga, kan hruai anga, chhungkaw ro kan rel anga, kan rel fel tur a ni a. Chutiang ang chuan kan ti tur a ni. Chu chu mi tak tak te zia, chhungril lama takna nun nei miten a taka chhungkua an chhungkua an lantir dan thil pawimawh em em mai chu ni. Hezekia pawh kha a dam lo va, a na ta hle mai a, chutah chuan a thu lo thleng chu a thi dawn a ni tih kha rawn hrilh ta a ni. Chutah chuan Isaiah bu 80, 38 chhoah khan kan hmu a, chutah chuan Hezekia hnenah chuan i chhungte khawsak dan tur rel fel rawh tih kha a lo thleng a nih kha. Vawiinah hian i pa ho zawng zawng te hnena thu lo thleng thar leh chu i chhungte khawsak dan tur rel fel rawh tih hi a ni ang. Chutah a sawi zui chu i thi ve dawn sia tih kha ni e. Keini ho pawh hi engtikah maw chuan kan la thi ve ngei dawn a. Engtikah maw chuanin kan chhungkua hi engtik hunah nge kan kal ve ang, Lalpan min seng ve ang tih erawh chu kan hre lo. Amaherawh chu thenkhat chu hma deuhah te pawh a ni ang a, thenkhat chu tlai deuhah te pawh a ni ang. A eng pawh chu ni sela engtikah maw chuan la thi ngei tur theuh kan ni a. Chumi kan nih avang chuan kan awm loh hnuah pawh kan chhungkua kan thlah kal zel awm dan tur hi pa in kan rel fel a ngai a, pa in kan ngaihtuah fel a ngai a ni. Chumi chu a nih loh chuan chhungkaw kehchhia kan tam tulh tulh ang a, zirtir loh fa an rawn chhuak tam tulh tulh ang a, awm dan thiam lo fa an rawn pung tulh tulh ang a. Khawvel intlansiakna sang tak tak leh fing pui pui ni si, Lal Isua Krista hriatna kawnga engmah ni tawh si lo te hi kan hring teuh mai a tih a nawn ta a ni. Chuvang chuanin chhungkaw khawsak rel fela awmze leh a chhungkua enkawl hi mi tak tak te awm dan, chhungril lama takna neituten a taka chhungkua an lan chhuah tir dan tur chu a ni dawn a ni. Pa te hi chhungkaw uaptu kan ni a, chhungkaw venghimtu kan ni a, chhungkaw thlamuantu kan ni. Hmanah kohhran pakhatah ti hian hetah hian ka thu a, inkhawm ṭan hma hian helaiah hian kan zai kan tui khawm mai, lam kual mai mai reng mai a. Chutia kan lam lai chuan pa pakhat hian ka mit hi a la riau mai a, chu pa chu a nihna tak han sawi ta ila khawtlang leh mipui nawnpui pawhin a a hniam lam deuh i ti mai teh ang. Chutianga kan ngaih ni tin inhlawhfa a ti ve hram hram, nunphung leh zia ah pawh tlemin a nih hi chu han tih tur deuh a ni. Fa a nei a, chu lam kualah chuan. A fapa chu a rawn pawm chhuak a, pawm chungin Lamtualah hian a rawn la a, ka han en thin a, a fapa hi a thla a muang tih hriat em em mai hian a pa awmah hian a rawn bei thlap mai a, a lam a an lam rei deuh phei kha chuan a muhil ta nghe nghe a, chuti chung chuan an pa fa chuan Lamtualah a rawn lam kual lap, Lamtualah a rawn lam kual lap lap mai. Ka mit hi la ka zai zawm hlei thei lo va, a mawi ka tiin hmuh nuam hi ka ti em em. Pa hi chu eng mi pawh ni se la, mi te ngaih a mi ropui leh mi fing var tak an ni lem lo a nih pawhin fa te tan an lo va han hlu em tih te ka ngaihtuah a. Kha pa aia pa tha zawk kha kha a fapa tan khan a awm reng reng lo va, hlauhawm leh eng ilo a rawn thlen hunah pawh ka pa a awm alawm tia a tluk luhna ber chu pa dang ni lovin thenawma mite pa ni lovin a pa ngei kha a ni tlat mai a ni. Chuvang chuan chhungkua a pa te kan pawimawhna te hi a va han ropuiin a va han ril em. Engmah kan ni bik lo a ni maithei. Mi ropui leh sang leh mi mi hausa tak tak te pa ah hian tam tak an awm a ni maithei. Amaherawh chu i fa tan kha chuan nang tluka a hero leh a ngaihsan a inhumhimna tur an awm chawh lo. Chuvangin pa te hian kan nihna dik tak hi chhungkua kan hlen ve a ngai a, nupui fanau te thlamuanpui tham kan nei a ngai a, nupui fanau ten Anmahni venghimtu pa ah min ngaih a ngai a, chutiang atan chuan kan mawhphurhna kan hlen pawh pawimawh hle mai. Hlauhawm leh nge maw ran thleng a thingpui a rawn thawk vuk vuk a, a chang chuan lirnghing te ang in an sawi dawt a, chutah chuan pa berin e hlauh tur a ni lo, hlauh tur a ni lo ve a han tih kha kan thlam rawn pui liau mai. Chuvangin pa hi chhungkaw uaptu leh venghimtu kan ni a. Huaisen taka chhungkuain chona kan hmachhawn te pawh, chhungkuaina chona kan hmachhawn chi hrang hrang pawh huaisen taka lo hmachhawn tu tur kan ni. Chuvangin harsatna leh buaina deuh te a lo thleng ni thei, kan chhungkua manganna te pawhin kan rawn chim rap rap a ni thei. Chutah chuan pa chu nguai ve nghal ruai mai tur kan nih ka ring lo. Pa ber chu strong takin, chak takin, he kha Lalpa rinchhanin kan bei dawn alawm tia chhungkaw thlamuantu chhungkua ten an thlamuanpui tham ni tura kan intih chak sauh sauh a ngai a. Eng emaw hlek a rawn thleng a, pa ber chi ai tlat mai tawh chuan a ngaihna awm tawh lo chhungkaw dang te tan chuan eng emaw hlek a rawn thleng a, eng emaw harsatna emaw hlauhawm te emaw beidawmna tur mawih mawih thil te a rawn thleng a, a beidawm hmasa sa pa ber a ṭang tawh chuan a dik thei lo. Chuvangin, chhungkaw member zawng zawng tena an thlamuanpui tur pa an rawn thlir thap mai a, chutah chuan pa inzam hmel pu reng reng lova chak tak leh huaisen tak maia chhungkua a kaihhruai a, a thlamuan theih chuan chhungkua a chhan chhuak thin a ni. Chutiang mawhphurhna chu chu kan nunah hian a awm a, mi tak tak, pa tak tak te nun phung tur pawh niin a lang a ni. Tin, a dawt lehah chuan chhungkaw chungchang an sawi leh kan duh hram chu, Chhungkaw thlarau lam nunah hian pa te hi kan pawimawh a, puithiam kan chhungkaw tana puithiam kan ni. Pa tam tak chuan fate Pathian thu han zirtir leh han hrilh melh melh leh eng emaw hian Nu ber tih turah kan dah, nu ber kutah kan dah tlat. I nu ho khan lo ti ro tih mai te kan chhing khawp mai. Amaherawh chu vawiinah hian pa ho ina kan hriat thar leh tur chu pa te hi kan chhungkaw tana pui thiam kan ni. Chutiang chu niin kan faten min hmu em? Kan nupui fanau te hian pa ber hi a ni hi kan chhungkaw pui thiam, kan chhungkua leh Pathian inkara rawngbawltu kan pui thiam a nih hi tiin kan fate hian pa ber hi min pawm em? Vawiinah hian chu chu a pawimawh hle in ka hria a ni. Chhungkaw pui thiam chumi nih chuan. Chhungkua thlarau lam nun hruai kawngah pawh kan mawhphurhna a sang hle a. Hei tunah pawh kan hriat hi tel pa ber pawimawh dan chu tu awma hlawhtling leh chawimawi tlak deuh tu awma rawn chhuak sela, miin an zawh chu tu fa nge tu nge pa ti a nia, kan tihna apiangah son of, daughter of tih hi an ziak zel mai. Kan fate awmna leh chawimawina an hlawh emaw eng emaw reng rengah hian pa hi kan tel zel. A lehlamah chiah chuan mualphona a lo thleng a, thil sual tih te an lo awm a, chungte chu eng emaw ti takin eng emaw tia an lo awm khan man te an tawk a, chutah pawh chuan tunge pa tih hi kan zawt a, son of, daughter of tih kha pa hming kha a chuang tel zel. Chuvangin kan fate hi an tha emaw tha lo emaw, an chetna apiangah, an awm dan apiangah pa a tel a, nu a tel ve zel. Chuvang chuan kan an thlarau lam nunah te hian kan mawhphurh mai te a sang em em mai a ni. Tum khat chu an tia, naupang rual khat hian ti ti a, an pa te ropui zia te, an pa ten, An pa te hretu leh an pa te thian te ropui tak tak an neih thu te an sawi hmang a, ka pa chu kan khua sipai lo deuh mai hi nen hian an inhre tha ni aw. Pakhat chuan ka pa chu kan khaw mayor hian a hria sin, kan inkhel ho thin asin. An pa te khan chhuangkawm a nia khan an rawn sawi a. Naupang pakhat chuan khatianga han sawi tur ve reng reng kha lo nei lo a chhungkua harsa ve tak leh rethei ve tak mai kha a ni a. A pain mi ropui han sawi tur a nei ve lo. Mi ropui leh chutiang anga mi sang leh mite ngaihsan ang chi reng reng rawn hretu kha a pa khan a nei ve lem lo va nia. I pa chuan engmah rawn hretu pawh nei ve na nge a ti a. Mahse chu naupang te chuan ti hian a chhang ta reuh a, Kei chu ka pa chu Pathianin a hria a ti a ti. Ka pa chu Pathianin a hria. Vawiinah hian unaute u chu tluka pa chawimawina ropui zawk chu awm thei dawn em ni? Vawiinah hian inchhungah leh kan awm dan chi tinrengah kan faten pa ber nungchang an rawn thlir vang vang a, Ka pa chu Pathianin a hria a tih ve tur pa hi ni ta theuh mai a, van ropui dawn em te rawh. Chu tluk a chhungril lama takna kan lan chhuah tur dan tir dan tur ropui zawk chu kan chhungkaw tan a awm thei dawn em ni ti rawh u. Ka pa chu Pathianin a hria. Damlo ni khua leh engemaw chang an han tawh chang pawhin ka pa a tawngtai anga ka dam mai ang an tih tur khawpa thlarau lama chhungtena inhnahna ngamna atana an hman chhungkaw tana puithiam, chhungkaw thlarau lam nun enkawl fel thei pa ni tur hian kan inbuatsaih a va ngai em? Chu chu naupang chhungril lama takna a duhna tak mai a lan chhuah dan tur pawimawh em em mai chu a ni dawn. Sawi tur a tam hle hemi ah ringawt hian kan chang theih loh avangin ka duh tawk leh mai ang a. A dawt leh a kan sawi leh duh a awm a. Kan rawngbawlna kawng tinrengah hian chhungril lama takna a lan chhuahna hmun tur pawimawh leh em em mai chu Kohhranah a ni. Kohhranah a ni. Chhungril lamah kan thianghlim, Pathian Thlarauin a luah nun kan lo nei. Simna dik tak nen Lalpa lam kan hawi a, chutah chuanin chhungril lama thianghlimna te Thlarau dik tak tia Davida'n a lo sawi tawh, nizan lama kan sawi tawh te kha kan lo nei, a lo ni thei. Chutah tak chuan a tawk zo lo, Lalpa Kohhrana kan tel a ngai. kan Kohhran Pavalai pawlte thil tum, Kohhran tan a rinawm tura kan infuihna, Kohhran hmalakna tawiawm tih kha a pawimawh ta hle mai a ni. Mi thenkhat te hian an thusawi hi ka hre zauh zauh a, Kohhran te hi chu hetia kan han awm khawm a, hetia biakinn te leh hetia tiang pangngai hmuh theih pangngaia kan intihkhawm luih luih hi ni hlei nen, Kohhran hi chu mihring hi a ni mai lo. Lalpan a thlan tawh an nihna hi Kohhran kan nihna chu ni te an ti a. Mi thenkhat chuan Lalpa Kohhran, Lalpan khawvel ata a Kohhran kan nihna hi Kohhran kan ni mai lo. Hetia ina mahnia ka thu mai mai hi Kohhran ka ni te an ti a. A dikna lai thui tak awm mai thei. Nimahsela thuthlung thar hi ngun takin an en ila, thuthlung hlui atang pawhin Khahal an tih te, Ekklesia an tih te, Pathian mi pungkhawm ho sawi na reng reng hi plural a ni vek a, mite pungkhawm sawi na a ni zel. Khawi laia aw mahni mi mal chauha kohhran tum em em hi kohhran kan Bible in a sawi tum a ni lo va, kan Bible a thuthlung tharah pawh kan chian em em chu kohhran a sawi reng reng hian Lalpa mite chungchang a sawi reng reng hian huang a awm a ni. Huang a awm a, chu chu hmuh theih a ni a, member te pawh nei a ni a, kohhran upa leh kohhran hotu nei thlap a ni bawk a, Pawlan lehkha thawm ho reng reng hi chung ho te vek chu a ni. Chuvangin, helai hmuh theih kohhrana kan va tel leh tel lo hi ni lo tih sawi hi Bible kalh tlat a ni. Bible hian huang a pawi a ngai pawimawh a, Isua pawh khan tehkhin thu sawi kha Beram Beram vengtu tehkhin thu ah khan khalai kan hmu chian em em chu mi Beram sa a ni a, Beram 90 pakua an awm kim tawh a tawh khat viau lo mi tih mai tur kha a ni a, pakhat a kim lo. Chu pawh chu Beram vengtu chuan a zawng nal a zawng ngar ngar. Chumi awmzia chu Lalpan a mi te hi a thisen a lei kohhran min dinsak a, huang min dinsak a, chu huang a awm lo chu mi bo a ni tak zawn ngai a ni tlat. Chuvangin kohhran hmava lai pawh te hian thil dangah kan tui viau thei a, rawngbawlna chi hrang hrangah te pawh kan tui a ni thei, kohhran hmava laiah te pawh kan phur viau a ni thei. Kohhranah kan tui tur a ni a, kohhranah kan phur tur a ni a, kohhran Kan hmel tur a ni. Aw, chung han sawi te chu mak deuh mai chu Kristian heti zat awmna ram, Kristian ram tih te hi a mi thenkhat in an sawi hial ah hian Kohhran belh tih te hi mi thenkhat chuan chhing an ti deuh tlat pawh a nia, tunlaia Kohhran belh han tih te chu tih te hi kan hawi her leh kan awm dan hi a danglam em em tawh mai a. Kohhran ho te hian i zawhzai a rawn kan bawl na. Hei tawp chuan kan rawngbawlna te hi a ropui vawi ngai kan sawi seng lo a, kan sawi tum ber a nih lem lo vangin heng zawng zawng kan tih theihna tura mi thahnem ngai ten lawm tak chunga thawk lawm kan thawk ho liam liam a, missionary kan zawm a, chhanchhuak ngai te kan chhanchhuak a, kawng hrang hrang a rawngbawlna kan han thawk buk buk te hi a ropui tehlul nen. Tunhnaiah chuan mi fing tak tak te ti mai tih ang khawvel thil a fing tak tak te, Mi thenkhat chuan social media velah te pawh hero taka kan ngaih mi thenkhat te chuan chung Kohhran thawhlawm te pawh chu an han sawi hlawm ta zel a. Kohhran rawngbawlna te hi engmah Kohhran hian ti ngai reng reng lo ang mai te kan han chhuah. Mizoram hian heti ang Kohhran hi nei lo ta ila kan dinhmun tur hi eng tak nge ni ang tih hi ngaihtuah tham a tling a. Chutiang te chu tikhan kan sawi chho zel a, kan ti ta zel mai a, amah ka ti em em hrilh a chang hi chuan Kohhran ho te leh kan upa te, Kohhrana kan rawngbawltu te pawh Kohhran pawh hi sum an tluk lutuk, kan upa te pawh hi sum ringawt an buaipui te kan ti ta daih mai a ni. Lawm taka harsa chung chung pawha Lalpa min tihsak leh Lalpa min pek hi a hlu em mai a ti a, rawn thawh hram hram ten thawh lo a rawn thawh te chu sum duh tih zawngin an insawi ta zel bawk a. Engpawh ni se heng thil te hi a han chhan chiam chiam a han tih tur phei chu ni lo vang. Amaherawh chu khawiah hi ka sawi tur zawk a chu hetiang trend hi hetiang ang ngaihdan hlawm hi thian a rawn kal chho reng a. Kohhran pavalai pawl te hi Kohhran hmalakna tawiawm tura rawn ding kan ni tih theihnghilh lo ila, Kohhran ah hian theihtawp sawi ila thatna turin pe ila, Kohhran hi i humhim tlat ang u, Kohhran hi i chhan tlat ang u, Kohhran ber pawh hi a rawih vaih chuan ara chuk tui lova kan chhuah mai a, kan dah zero mai chuan. he khawvelah hian Lalpa rawngbawlna chhunzawm tur hi tunge awm ta ang? Engtin nge kan tih tak ang? Chuvangin kan harh a ngai a, theihtawp kan chhuah a ngai a ni. Kohhranah hian theihtawp kan chhuah a ngai a. Kohhran hmangin rawng kan bawl a, Kohhran kal tlangin Lalpa tan kan nun dawn a ni. Chumi atan chuan Lalpan min ko va, Kohhran pavalai pawl thei min ko va ni. Ka ngaihtuahna ah hei hi ka ngaihtuah chhuak fo mai. A rei leh ta deuh a, Durtlang, Durtlang bialah kum 1998 atang khan Pro Pastor-in ka han awm ve a. Chumi ka awm lai chuan kan upa pakhat, tunah chuan chatuan ram min pansan daih tawh a, kan upa pakhat hi chair atang hian a rawn ding chhuak a. A han hawi vel a, He tilam leng thla hi Pavalai ho thutna a ni deuh zel hi, Presbyterian Kohhran biakinah chuan heti lai thla hi a ruak phei deuh vek mai ni. Chutah chuan kan upa senior chuan lungchhe ang reng tak mai hian ti hian a rawn sawi a, Kan ram Mizo society angah chuan chhungkaw pa ber te hi roreltu kan ni a, a hotu chanchang kan nia khawtlangah pawh kan ni. Nimahsela kan biakin inkhawm ka han en a, heti lai thu tur an awm mang lo hi kan ram kohhran, kan khawtlang kan leh zal zel dan tur hi ka ngaihtuah a, ka lung ngai a ni tiin a sawi chhuak a ni. A ni lah taka he tilam len pawh a lai rawn thutna thin hi kohhran biakinah hian a thawl ber a ni chho chak chak mai thin a ni. Tichuan hun a lo kal chho zel chho zel a, rawn kal chho zel a, kum 24 chhoah kohhran pawh a lai, Tuna kan hming ang chiah chiah te leh awm dan te chu la ni lo mahse la rawn ding chho tan ta a, a dar zel a dar zel a tunah chuan kan ram ta pin Kohhran Pavalai pawl te kan rawn ding ta a, tichuan heti lam sir thla ah pawh thut tur kan lo awm tan ta a, kan Kohhran boruak a rawn chawi nung a, Kohhran hnathawk a rawn ti chak a, nu ho an phur a, pa ho midang kan phur bawk a, kan fa te an phur bawk a, Kohhran Pavalai pawl rawn ding zet chu. Kohhran tan malsawmna a rawn ni ta a, vawiinah hian Lalpan Kohhran tichaktu ah a rawn din chhuak ta a ni. Ka ngaihtuah let vang vang a, vawiinah kan Chhimtuipui Presbytery Kohhran Pavalai pawl te kan an inbukhawm hmel te hi khatih hun laia kan upa senior upa Hmingmawia khan rawn hmu leh ta sela, Lalpan kan tawngtaina a chhang ta tiin Pathian fak hi a duhin ka ring. Vawiinah hian Kohhran Pavalai pawl te kan Kohhran kan chawi hma Kohhranah nasa takin danglamna a thlen ta mek a ni. Vawiinah hian thla hauh lovin Krista a Kohhran tan theihtawp chawhin Kohhran hmalakna tawiawm turin Kohhran Pavalai ten theihtawp i chhuah thar zel ang u. Chu chu kan rawngbawlna tur Mi tak tak kan nihna a lan chhuahna tur, chhungril lama takna neituten a taka kan nun chhuahpuina tur chu Kohhranah, Kohhran hnathawh peng tin rengah a ni. Inkhawm inkhawm ve tul lo ti pawl te pawh kan awm ta zel. Amaherawh chu inkhawm tlat mai te hi a tha a ni. Hei tawp sawiin heng kawngah hian ṭanin a thar zel ang u. Sawi zau tur tam tak a awm a tikhan an lawmin ka rawn sawi tawp mai a. Hei tawp sawiin nangmahni lamah lo ngaihtuah chhunzawm mai ulangin. A dawt leh ah chuan Kohhran Pavalai pawl te kan thil tum pawimawh tak chu midang te Krista hnena hruai tih hi a ni a. Heti zawng hian han sawi kan duh a, kan ram, kan khawtlang ah hian Lalpan chhungril lama takna hi a taka nun chhuahpui turin min ko va ni tih hi vawiinah hian kan sawi duh lai chu a ni a. Kan ram dinhmun kan hria vawiinah hian inhrilh thar a ngai lo a, kan ram chhiat zia ringawt keimahni leh keimahni kan inhrilh sek mai pawh hi ninawmah te pawh a kal ve a, kan hre tlang em em vek. Zu leh drugs kan chhiatpui nasat zia tuman kan hai lo. Mizo mipa te kan thi nasa em em tih kha hmaan atangin an sawi tawh tuman heng kan harsatna hi kan hai lo. HIV AIDS chungchangah India ramah number one te kan rawn ni chho zak zak a ni tih te tumah inhrilh hran kan ngai lo, a chiang sa vek mai. Amaherawh chu vawiinah hian he kan ram dinhmun hi han thlir vang vang ila, Kohhran Pavalai pawl te midang te Krista hnena hruai tur, chhanchhuah hna thawk tura ding kan ni tih hi kan theihnghilh loh a tha in ka ring a. Ka rilru ah tak phei chuan Kohhran Pavalai pawl te hi chu Official teh run lem lo hian kal ila, a nam deuh te, tlema a thlan tliak deuh te pawh hi kan hla zirna te rawn awm se a. Biakina Pathian fakna hla kan remna ang te hian felfai deuh thup ai hi chuan tlem a cham chhe deuh te hian Kohhran pavalai pawh te hian Pathian fakna hla te han rem ila kan din chhan chu a hlawhkim ber mai nge maw? Chuta tan chuan miten Lalpa thatna an lo kai ang a, an lo kai deuh deuh ang a, tichuan zawi zawi Kohhran huangah Krista hnenah hruailuin an awm thei dawn ni te hian ka hria. Programme hnuaiah official taka Kohhran programme hnuaiah felfai taka rawng kan bawl hi a tha a kan tih tur a ni a, Kohhran ho pawn felfai thei ang bera inkaihhruai te hi kan ngaih pawimawh tur a ni kan ti zel a. Chutih rual chuan kawng lehlamah chuan official programme ni lo hi Kan rawngbawl dah hian a tel ve bawk a ni. Lal Isua pawh rawng a bawl a, khawi emaw kal turin a kal a, kal kawngah tumawiin Isu Davida fapa min khawngaih rawh tiin a lo au va, a official programme a tel tawh lo kha Isua'n a buaipui. Miten an nek nuai nuai a tih tur a official programme ah chuan tih tur fel tak a awm vek ni mahse an nek nuai nuai a, a puan hmawr rawn daih zet tu kha Isua'n a buaipui leh rih a ngai. Official tak leh felfai taka programme kan neih piah lamah hian nunna chhanchhuah tur chhanchhuak tur hian tih tur kan nei ve in a rinawm a ni. Chumi atan chuan Turan Pavalai pawlte hian kan khawtlangah, kan chhehvelah he takna nun hi kan nun chhuahpui a ngai dawn ta a ni. Tunah hian Mizo nun kan thlir chuan Mizo pipute nunah khan, Sa leh ral te lakah an ral ṭi em em ṭhin a. Chutiang hun a lo thlen ni hnuah chuan khawtlang an chi aia hlau thlamara an awm hunah khua te tikhanin khawdaiah te sangha pawmin ran te rawn che a, sa tla e, sa a tla e tiin an rawn au a. Chu ve leh chuan engtin nge Mizo nunphungah khan kan tih ṭhin kha an rawn tlan khawm a. Nula tlangval patling rual huan rawn kal khawm a, val upa kan tih ten ro an han rel a, ruahmanna an han siam a, chuta tang chuan khawtlang an thlauh a, hlauhawm leh thil chi hrang hrang a lak atangin khawtlang an chhan him thin a ni. Vawiinah hian unaute u kan a bik takin kan pavalai rualte u, Tunah hian kan khaw daiah mai ni tawh lovin kan inchhungah kan khaw thler lun laiah kan fate, kan unaute sual thil tih theihna sual Setana hian a seh mek. A hring a hranin sa a ta e tih te khan rawn au tawh lo mahsela an nunphung, an chezia kan khawtlang dinhmun hian sa a tla e, sa a tla e tiin min au mek a ni. Vawiinah hian kan val upa rual, kan pavalai rual te rawn chhuak ula, kan ram tan, kan khawtlang tan hian ro rawn rel rawh u. Kan ram hian a hlim cheu a ni. Mi tam tak kan hlangin kan thla bar mek a, sual avangin chhungkaw tam tak an rum tlawk tlawk a, kan kawtthler a kan thalai te nun leh awm dan te kan hria a, a van lungchhiat thlak em. Vawiinah hian kan pavalai rual te, kan valupa te hian ro in reng a ngai a, chhanchhuak ngai chhanchhuak tur leh kan khawtlang thlamuan leh tur hian pen chhuak en ngai a ni. Chumi atan chuan Lalpan kan ram tan Kohhran pavalai pawl hi min pe a ni. Mizote chungchang hi miten engtin nge an sawi thin? Pakhat an sawina mawi em em tur hian chu Mizoten an unaute hliam an kalsan ngai lo an ti. He kan hnam hi thian chhan thih ngam, sa leh ral hma zam ngai lo, doral leh sahrang hma zam ngai lo var inti hrin te kan ni a. Vawiinah hian Kristian kan lo nih tak hnu hian Lal Isua Krista tana pasal tha, a tana ral do tura sa leh ral hma zam ngai lo kan la ni zel thei ang em le? Vawiinah huaisen takin chu chu kan ram chhan chhuah hna, kan khawtlang siam hna, nunau hmangangte thlamuanna hna hi kan thawk a ngai ta a ni. Nehemia bungli chang 14 ah chuan anmahni ho chu hlau hauh suh ula, Lalpa ropui tak leh hlauhawm tak mai chu hre rengin in unaute, in fapate, in fanute, in nupuite, in inte hum turin bei ro a ti. In chak zia chu hre rengin, in theih zia chu hre rengin, in fin leh in ropui zia chu hre rengin a ti lo va, Lalpa ropui tak leh hlauhawm tak mai chu hre rengin a ti. Vawiin chumi zarah chuan huaisen takin he kan ram, kan hnam tan hian kalbo tate hruai kirtu leh chhanchhuak tura pen chhuak turin Lalpan keini a awm in ko a ni tih hi kan hriat thar leh a van pawimawh tak em. Vawiinah hian mi Krista tana nun kan tih hi midangte chu mite tana kan nunna hmang chuan kan lantir a na. Chhungril lama takna, chhungril lama kan thianghlimna, Lalpa tana kan inserhna nun hi chhungrilah kan pu ṭawp tur vawn tur a ni lo vang a, midang tan an lo chhuak ang a, midang te pawh an lo thianghlim ve zel ang a, Lal Isua hnenah hruaiin an awm dawn a ni. Chumi atan chuan Lalpa'n kan chhungkua a, kan kohhran ṭheuh a, kan khawtlang leh kan ramah, Chhungril lama takna leh Lalpa tana kan inserhna hi a taka nun chhuahpui a, pen chhuahpui turin min ko a ni tih i hre thar leh ang u. Lalpan kan zah tan lo mi sawmsak rawh se. Amen. Pathian chawimawi nan hla number 20 a, hmanlai Faro bawi te kha Pathianin khua chhuak ta a kan sak ang a. Kan sak zawhah Reverend C. Starkaia khan kan bial vawngtu malsawmna min ṭih turin kan sawm dawn nia. Hla number 20 a lo sa ang u. Lalpa Isua Krista khawngaihna te, Kan Pa Pathian vana mi hmangaihna ropui leh Thlarau Thianghlim rumsaih leh te lamin tawngtai saktu thil tih theihna, tawngpuina leh a malsawm sakna a thlamuanna thawm tak te chu inzavai hnenah leh ram tina Pathian Kohhran ho Pathian mite hnenah tuna leh chatuan thlengin lawm zel rawh se. Amen.